Frederick-a team te chuan tunah hian Mampui Kohhranah rawngbawlna kan nei mek a, he rawngbawlna hi Lalpan mal a rawn sawm a, Thlarau Thianghlim a zalen em em a, mi tam takin taksa zawnah pawh damna an chang mek a, he rawngbawlna tui phone lai hian rawn inchhiah ve ngei turin kan sawm cheu a, he rawngbawlna hi Pathian i zan thleng kan nei dawn a, he Mampui leh chhehvela Kohhran mipui zawng zawng te lo tel turin kan sawm cheu a. Tin, a lo tel ve thei lo te pawh tawngtaina ah theih tawp chu a mi lo dinpui turin Lal Isua hmingin kan sawm a che u. Kawngna nei a ni a, a hna ngar ngar zel a ti a, tunah hian a kawngna zawng zawng chu engmah awm tawh lo damna a chhang a ni. Ka hming chu Lalrindiki a ni a, kum 33 mi ka nia, Mampui khua ka nia, Bethel Ministry, Frederick-a team ten Presbyterian Kohhranah Crusade rawn neiin zan hnih ka chhim a, zan hnihnaah Pathian hnathawh ropui tak ka chungah a lo lang a. Kan thiannu hi kum 2022 khan nau a nei a, chuta tang chuan a kawng hi a na char char thin a, a khelah te hian a zawh thla a, chu chu zaninah khan lam tuala a rawn chhuah khanin chung zawng zawng chu a dam vek a ni. Zaninah Pathian tihdamna ropui takin ka chang a ni.